Call Girl tih Mizo film chu naktuk November ni kua zan dar riatah Vanapa Hall-ah release a ni dawn ta. Trailer hi han en ila, eng ang film nge ni ang, a hmuh nawm angem tih te i han bih chiang dawn teh ang. Tlangval, ka chanchin chu i hre chak tak tak a maw? Mahse, kan nufa in min thlahthlam suh aw. Tlangval, a ti zo chiah. Kan nufa in min thlahthlam suh aw, a tih leh danah hian hmeithai nufa awm an niin a lang a. Hmeithai han ti ngawt ila, hmeithai hi chu pasal zun sawina a nih avangin hei erawh kan chiang lo va. Mahse, nufa chauh a awm an ni tih chu a hriat theih a ni. Chuti nih chuan he nu hian he tlangval hi pasal ah a nei dawn ni ngeiin a lang. Hei hi a changtunu leh a changtupa an ni tih a hriat a, a lan dan chuan an intawn hmasak berna a nih hmel hle a ni. A changtupa hi kan hriat angin duhawm a hmar, kawr thindenga tia kan hriat lar em em kha a ni a. A changtunu hi MSc hmar e, hmar leh hmar an ni maw? An bai ei duh zawng pawhin ang dawn e, an inhmeh dun viau ang. Hemi chin atanga kan ngaihruat theih chu. A tira nu lo lang fanu kha a changtunu hi ni ngeiin a lang a. A fanu, a changtunu hian pahrawn a hrawn dawn tihna a nih hmel hle a ni. Kan film hming hi ngaihtuah vang vang ta ila, Call Girl tih a nia. Chuti nih chuan tlangvala kha a nu pasal ni turah ngai ta ila. A changtunu hian pahrawn a hrawn dawn tihna a nia. A call girl nih chhan turah a ngaih theih rei ruai awm e. Eng ang takin nge a thawnthu hi an rawn chan chhuah dawn hriat la ni lo mahse, a tira a nu in pasal a neih leh dan velah hian a pahrawn hi a sual viau ang a, ani hian lo pawng sualin chumi kal zel chuan Changtunu hi Kawlgal ah a hnuk lut a ni thei mai ang em? Hemi te pahnih hi chu a lan dan chuan sumdawnna eng emaw tak ti dun inrem lo an ang hle a. Anni hian sex a sumdawnna lamah thawhdunna an nei nge ni ang? Eng buaina nge ni ta ang? He film hi a bawn dawn riauin a lang a, He scene hi han en leh ta ila. Ka thianpa Zokhuma rawn kal dawn lawm. Zokhua VCP nia maw? Hausa lutuk nia. Mamawh thei huam huam a nia. Hepa hian Zokhua VCP a rawn kal dawn thu a sawi a, a hausak mai bakah a mamawh thei huam huam a nia tiin hmeichhe pakhat hnenah hian a sawi a. He hmeichhia hi a la nulat hmelin a inchei dan en hian Gogal ve tho a ni ang tih a rin theih a. Ka ring dik angem aw ka chiang lo nain hetiang thu a sawipuina chu Gogal a nih loh vek chuan hetiang lama inhnamhnawihna nei chu a ni ngei ang. Tichuan Zokhaw VCP chuan a mamawh huam huam chu enge ni ta ang? Pawisa a ngah bawk si chuan pawisa a lei theih chu kan film title ami ang hi a ni ngei ang le. Tichuan scene lo lang dawt leh hi en ringawt pawh hian a nuihzat thlak hle a. He pa hi a mawza a pawp tih kan hmu thei a ni. Mawza pawp an bun tir kher danah hian Zokhua VCP chu a nih ngei a rinawm a, ani hian hmeichhe ke tih hriat tak chu a thai chho vel a ni. Helai scene lo lang hi chu a over hret lo maw le ka ti deuh mai mai a. He ke neitu hi mipa a ni ngei ang a, a mawza pawh danah Zokhua VCP an sawi chu a nih ngei hmel bawk. Chuti nih chuan thingtlang pa VCP meuh ni thei chu pa fel tak niin eng emaw changa Kawlga lo dawr ve zeuh zeuh duh pawh ni ta teh reng se. Hetiang a nula ke han thai chho kual vel tur khawpa zei chu a nih ka ring chiah lo. Nge ni, hepa hian a ti fo a, a lo zei hawi viau tawh zawk a, a lo uar ve mah mah tawh zawk ni. Ka nui a za ru tlat. Mawza pawp bun pha zei tak si hi a inhmeh lo ang reng. Enge in ngaihdan comment lamah lo sawi ve teh u. A hlimawm dawn riau mai. Teh reng mai sir, plan chu fel sa angah ngai la, mahse a tira min tiamna ang khan cheng lai khat kha rawn transfer thei ngai lo la aw. Kan zaithiam Becky a lo lang a, he film ah hian kan changtunu hi Kogal a nih hma hian nge A nih hnuah hetianga tu emaw deal a neihpui tih hi hriat a chak awm hle a. A hma kan sawi tawh ang khan a passion kha Kawlgal dinhmun a hruai luttu a nih hmel kan ti ngawt a. Becky zawk hian em ni he hna mawi lo takah hian hnuk lut zawk? Ngaihtuahna a buai ta map mai. Tin, an location hi en ta ila. An in pawh hi a changkang viau a. Becky te inah hian a changtunu hi a awm a nih hmel. Heta kan hmuh ang hian apron a hreng a, chhuat hnawhna a keng bawk a. Becky te awmpuiah hian a tang a nih hmel hle a ni. Tichuan, Becky te awmpuiah hian a tang ni turah lo dah leh ta ila. Fahrah nula khawngaihthlak tak chu mi awmpuiah a lo tang ta a. A awmna nu lah chuan a lo zuar zui leh nghal a, kan ti dawn nge? He ina a awm atang hian a duh lo chungin Kawlkalah a tang chho dawn. Tichuan, hei hi midang zawk a ni ngem aw? He sin hi chu hriatthiam a har ang reng ka tia. A ni leh lo. A sam colour atang hian a changtunu ngei chu a ni. A mipa pawh a thinrim lo tih a hriat viau mai helai sin velah hi chuan. He film title hi an chang chho vel dawn niin a lang. Ngaihtuahna thiang leh rilru fim in put tir thei tawh loh chinah chuan ka nasa viau ang. Tichuan thil hrang hrang a lo lang chho va, a film ti hmuhnawm tu turin mi dang dang an lo lang chho va. Mit ngeiin ka hmu awm le. Nupui! Khawnge maw lo kal chhuah leh tak ni? Buaina a rawn awm chho mawp mawp bawk a. Nang ni chu min hmangaih lo thei. Hei hi le. Zothanpui tiin mang ang takin tlangah a tlan chho va, a tap titih tih pawh a hriat theih. Zothanpuia tih hi a changtunu kha a ni sia, a tawpah hian a changtunu hi a thi dawn nge niang le? Beisei leh chuan tur nei lo, nun beidawng te ka hmuh hian ka dinhmunah ka inchan thin a, tih ve theih nei hian ka inhre thin a, ka tih theih ang ang hi an tan tihsak ka duh ber thin. Hei hi a tir ami a changtunu passion ni tura kan rin kha a nia. A lan dan chuan tu emaw a it tih hriat takin a hmelah hian a ti lang a ni. Enteh i nau mit zawk a vun bur hi. Tuilang anga in ngai la, i tan he in a rawn kir a rem tawh lo tih hria ang che. Chhuak vang vang rawh. A aia mit a lo tih tawh angin Lalpa. Nangin a khawih let ve theihna tur ngei a tawn ve tawh ang turin lan malsawm ang che. Hemi te chhungkua hi an rawn lang a, A changtunu nena an inkungkaihna la sawi thei lo mah ila, khi nau khi chu a khawngaihthlak hle mai. Tunge maw lo hnek reng reng ni? A u tawngtai lah chuan a navin a khawih let ve theih ngei a tawn theih nan malsawmna a dil sak hmak mai le. A pui dawn. Hei hi Lesky a nia. A lo chan tawhna kan hriat ve tawhah chuan a scene hi a hlimawm thin khawp mai a, a chang thiam viau zel thin. A zai thiam bawk a. Tichuan hei hi le. Heta scene tawi te lo langah hian a passion hian a changtunu hi khawih lui a tum ngei niin a lang a. Engmawi tih a? Nupui fanau nei ka ni hi hria em? Engvai kha tir mi rawn tih rih ngawt? I van zak thei lo em em ve a. Hei pawh, nupui fanau neih thu a sawi lai a, An khum lai zawn nun phone a lo in record a lan danah hian tu thangah emaw chuan a awk ni ngeiin a lang a ni. Amah lah hi a hlauhthawn hmel em em lehnghal. Tichuan le, a hnu lam scene hi chu a inpawlh nawk tawh a, chhuidawn thiam a harsa tawh khawp mai. Engpawh ni se, trailer atanga kan hmuh theih chin ngawtah pawh he film hi a hmuhnawm dawn hle tih a hriat a, en a chak awm tak zet. Rindan mai maiah chuan he film hi Kawlgal tih a nih ang hian a changtunu in Kawlgal a nih chhoh tak dan leh chu dinhmun duhawm lo taka ding tur chuan eng harsatna nge a lo tawn a, eng buaina nge a hmaah lo awm chho ta tih an lan chhuah tir dawn niin a lang a. A tlangpuia kan hmuh theih chinah kum laizawn sinah bak nui hmel hmuh tur a tam lo avang hian film lungchhiat thlak tak a nih a rinawm a ni. He film hi true story based chu ni chiah lo mah se a hrulah an kal a tih theih ang a, script writer Sammy hian he film hi kar hnih vel zet a ziah thu sawiin a ziah chhuah hnuah pawh ennawn nan kar hnih dawn hun an hman thu a sawi a, an uluk zia a hriat hle a ni. Mizo society ah pawh he thil hi a thleng ngei nia an hriat thu sawiin he script ziaktu hian a changtunu dinhmun hi a ziak khawngaihthlak lutuk a, script a ziah lai pawh hian a mittui a tlak hial thu a sawi a. He film hi tragedy char char a nih avangin a ziah lai zan thenkhatah phei chuan ziah zawm hlei thei lova dah tawp tum te pawh a neih hial thu Tlau Entertainment ten an kawmna ah hian a sawi hial a ni. He film buatsaihtu leh film director. Jesse Mawite chuan Mizo society nena inkaihhnawih tak he film hian thil sexy lam ngawr ngawr a hawi ber lo va, a changtunu Zothanpui sinah hian Mizo zia tam tak hmuh tur a awm thu te, thil tam tak an phum ruk thu a sawi a ni. Sawi tak ang khan Dakpu film hnehsawh taka lo chang tawhtu MSC Hmar chu he film ah hian a changtunu a rawn ni dawn a. MSC chuan a movie lo chan tawh te ngaihtuahin Golgal film hi chan harsa pawl tak a nih thu a sawi a. Golgal movie tih takah mipa han lem vel te a ngaih avangin chulai scene vel te chu harsa a tih thin thu a sawi bawk a ni. Tin, he movie an chan lai hian zan khat chu Golgal tak tak emaw tia lo bia an awm hial thu a sawi a. Ani kawr chhing tak nena film lo chang chu Golgal tak tak emaw tiin car atanga mi pali bawr vel rawn kal ten Thiannu i lo chuang ve duh em? tia an lo auh thu Msi hian a sawi a ni. Ani chuan ka lo chuang ve lo mai ang, movie kan hre ta tia lo chhangin mipa ho chu an tlan liam leh mai tih a sawi bawk. He film hi Champhai leh Khawhai, Vangtlang leh Aizawlah te hret a ni a. Director leh he film buatsaihtu Jesse Mawite chuan a tir lama surprise scene an zeh thu sawiin chu chuan he film hmuhnawmna hi a belh dawn bawk a ni. En ngei ngei a chak awm hle a, he Golgal tih film hi November ni kua inrinni zan hian Vanapa Hall-ah zan dar riatah release tur a ni a, tin release hnuah hian Lersia apps lamah en theih a ni dawn bawk a ni. Vai ule, The Friday Show production te chuan an movie hmasa ber tur Golgal tih chu November ni kua tunkar inrinni zan hian Vanapa Hall-ah an release dawn a, a hmunah lo en vek turin kan sawm a che u. Ticket hi tlem siam a ni a, cheng zaman chauh niin chan loh palh a awm thei a, chang ticket chang ngei turin rawn hmanhmawh rawh le. A hmuna en thei lo tan Lersia Play-ah en theiin a awm bawk ang. Lo en vek turin kan sawm a che u. The Friday Show production te film siam hmasa ber Call Girl tih chu November ni kua 2024 inrinni zanah hian Vanapa Hall-ah release a ni dawn a, ticket tlem te zawrh chhuah a ni dawn a, cheng zaman chauh a ni a, a hmun a lo en ve ngei ang a, tin a hmun a en thei lo tan pawh Lersia Play-ah en thei thei dawn bawk e. Chibei vek ule, The Friday Show production te chuanin an movie hmasa ber tur Call Girl tih chu November ni kua inrinni zanah hianin Vanapa Hall-ah an release dawn a, a hmuna milo en sak vek turin kan sawm a che u. Ticket hi tlem siam a ni a, cheng zaman chauh a nih avangin i chan loh palh a hlauhawm a nia, lo van nei ve ngei ang che. A hmuna en ve thei lo tan hemi zan hian Lersia Play-ah lei theiin a awm nghal dawn bawk a ni.